INP channel khir tu te in Damdawi hlomem le kan channel la subscribe lo te khan khongain lo subscribe ve ula thayang tok to ka chanchin thar kan ti chhuah te hi lo en ve zel te u India le China hian COVID-19 vaccine in ram la kan tum Pakistan din mun hi thachia lo damdoi lam thila na chuan World Pharmacy ti hriat lo India din mun hi athatok viwa COVID-19 vaccine siam na konga pu khan ram dangte angin aman mo vut lem lo sap thu finge mani khan slow and steady wins the race alo tiang deu khan muang changin ahan be fana heti la hian Russia le China chuan Khawvel bum tum ni omin vaccine an siam hlo thlin thu an lo puang vereng boka ma se vai ho hi in ti te ang aizol lama mystery te na tho ang tho hian man mo lem lovin muang changin an tinek nika an kut chuak hi arin tlak fu zel India chuan thei to pa chua tuna chuan Khawvelin Russia siam Sputnik 5 ayin India siam Covaxin be sei tu an tam jok tatlat mai India rama COVID-19 vaccine hi chinhi man me kaniya chung te chu Oxford le AstraZeneca siam Covishield anti le Bharat Biotech le Indian Council of Medical Research ICMR siam Covaxin te henni COVID-19 vaccine hi omto ma se Khawvel mi hring tluk le ding on sari zet man tur siam chhuah hi thil ol ai chu ni don lo top maya Khawvela vaccine siam tu lian ber Serum Institute of India chuan Covishield hi maktadoi somnga la ya siam ta a India tan chuan a thlamuan thlak ta hle maya mamo zual pui chu a phur thei to tura nga yang India rama mi hring omzat hi 1.3 billion tinia chu maktadoi sang khat le zathum tinani chu India sarkar chuan okas thla thleng hian maktadoi zathum vel covid vaccine pek man atuma heti lai hian India chofo turam Pakistan ero chuan COVID-19 vaccine man tur ala nei ve mia lovani COVID-19 vaccine hi du alei tur om lova sem dam ti tak meu sem somani ma se India hian adam doi siam chu adu sakzong te chu adu ang apetheyanga tu soisel phakani lovang COVID-19 vaccine hi du ang alei tur om tareng po ni se Pakistan hian sumlama harsatna ato awangin aram me pui maktadoi zahni te tan hian alei zodon lo hrim nia soyani COVID-19 vaccine chok lu dan tur ngai to in Prime Minister Imran Khan chu amangang tak zet ni in Hindustan Times chona tarlang Pakistan hian vaccine industry anei thalo hrim mi mu chua sa lo siam ve tur po in a industry an nei tat lova lo thei lova man to taka an le ngai don ani Pakistan hian AstraZeneca Covishield le China National Pharmaceutical Group siam Sinopharm chu emergency manatan apom ve to a January ni som pariat khan an Prime Minister Imran Khan chuan Cabinet Committee kovin arang thayang bera vaccine lak lu dan ngai to turin a hrilani nikum December thla khan Pakistan hian US dollar million zale somnga chu amamo zual puite tana vaccine leina turahman alo rem ti to a amaro chu heian Pakistan mi pui za panga bak a huam thei don lovani Bangladesh damdoi siam tu company Biaksiama Pharma chuan October thla khan Serum Institute of India chu inremna alo siam pui dai to thunga anin remna angin Covishield dose maktadoi somthum siamani ang hei hian India sarkar in du sak taka Bangladesh ne na alo hlan tak Covishield dose maktadoi ni kha a huam lo ti ero hriaila India hian a theina a chuatan ve ta nge a January ni som ni khan ram then om China lam tang lova angai heng Bhutan Nepal te Mauritius Seychelles le Myanmar Maldives le Bangladesh ramsari zet chu covid vaccine he peloma at huina zirchuan Afghanistan le Sri Lanka po pe katum mek bokani India in covid vaccine sem chhuah dan chu
Bangladesh le Nepal tan dos makta duai khat ve ape fel to a pek mabak hi Myanmar tan dos makta duai khat le chan ve Mauritius tan dos noi khat Seychelles tan dos singa Maldives le Bhutan hi pek zat tur la chiang ri lo deu Serum Institute of India hian ramrang sanga COVID vaccine hi athon chuak taboka January ni somni le pani khan tho na pani mangin Brazil le Morocco a dos makta duai ni anthon lut bok India in Bangladesh apek ang hi turam la pengai lo hei hian politics a thil tum lian takana yang tiarin thei ome India palai Vikram Darai Swami chuan Dhaka khopuya Bangladesh Foreign Minister AK Abdul Momen le Health Minister Zahid Malik kuta ahla nani AK Abdul chuan Liberation War sangkhat sakwa somsari pakhatami le tun hripui len lai hian India chu Bangladesh ta na ding tlata hei hian India le Bangladesh chu in thian thadik takan ni zia atilangani ati Nepal Foreign Minister Pradeep Gyawali chuan India hena COVID vaccine hi lo deal veya kar khat nuwa adil angin India chuan a pengal tamayani India palai Vinay Mohan Quatra chuan Kathmandu Prime Minister KP Sharma Oli kuta damdoi hilanin India chuan a then omramte ada masani ti in Nepal Prime Minister Hiril Nikuma India ron chau that tu China lamtang lek KP Sharma Oli hi azak chem motinarin Oli chuan India sarkar le Prime Minister Modi chunga lom thu asoya aram me puite ta na an mamo em laya Nepal me puita na athil phal na hi afak hle hetia India and Pakistan a pek du tak silova chuan China chuan COVID vaccine dose noi nga chu Pakistan pek atum veta ani Pakistan Foreign Minister Shah Mahmud Qureshi chuan nisom ni pakhat khan China Foreign Minister Wang Yi chu bia in Sinopharm damdoi hi adil ani oma Beijing chuan dos noi nga chu pek aphala aman chungchang ero soila na omlo Pakistan Foreign Minister hian phur lutukin thuchhuah siam hala China in thulomom deuh mai min tiam hi rami pui hriata puan chhuah ka duani January ni somthum pakhat hian COVID vaccine noi nga zet manmo takin min pedon ati chul mai Qureshi ana soizel danin Pakistan hi China thian tha eng huna po danglam ngai lo all weather strategic partnership ani angin February thla hian makta duai khat aya tam min pele don atibok Khawvel ramdangin China vaccine siam hi anla approve meulova Pakistan hi Sinopharm vaccine approved pasaber ni hriatani COVID-19 vaccine siam lotling anga China tira tangkhan India ram thenom te chu vaccine mangina thlem de ureng maya India ero ngoi rengin a beichar chara China inrin lo lai takin COVID vaccine chu asem ta thut mai ni hatia India che tak sia chuan Pakistan chu an pe ve ta chau ani hi Pakistan hian China tang ringot chuan an mamo zat an mudon lo ti an rechianga Serum Institute of India ne na inzom Gavi Geneva Switzerland atangin AstraZeneca hilayan tumboka AstraZeneca vaccine dose khatmanatan Pakistan hian US dollar sari vel ase na ngai donani tri maya Pakistan ramadam doi lalu tu company lian ber sit medical store sami Usman Ghani chuan Pakistan sarkarin AstraZeneca apomta ka wangin kan lalu theidona sarkar hian US dollar rukemo dollar sari velemo in amu theitura ka ngaya masi tlang taka soi chuan engtik huna nge vaccine hi kan don phak don ala soi theilo ati Ghani hian Serum Institute of India in lai china thatta kan nei thu a soi lang boka Serum hian India sarkar mamo ape photanga chumi nuwa Gavi le Bangladesh te agreement alo siam puite apele anga chumi zoa midang hi chuan kan mu ve chuwarin ti in hunala du tur thu te soibok in dawlama hian huai em lo maila kan parat hi damdoi lama chuan lo nep lo hle mai state tina vaccine an pe chuak taboka
COVID-19 chu kan hlau lutuk to lovang engpo ni se nun na hi siam tu pathian ta ani miaw awangin COVID vaccine po hi pathianin ahmang tu te ta na mala som chuwa omze nei ani ti hir chiang photila a thange